he khovela hian mi puitling mi pa ngai chhungkua in ngana tlak ni thei turin tu te pawh hi kanin zirin kanin buat saya thiam na sang nei turin kanin buat saya na tha na za khovela din phun zawm nei tur ten kanin buat sai thina be sei na sang tak nen chung te point min thlirin thei top kan choa amai ro chu kan be sei le kan dil angin a thlen lo chang a fo thina mani phak ang to ka pathian kan awa pathian tri na nen kan du na te pathian hena kan thlen thina amai ro chu ti chung po chuan hlotlin na mel reng mulovin pathian hena kan dil le kan be sei ang nilowa thil a thlen chang a fowa mi ten engting nge min ngayanga mi ten engting nge min soyang ti veng thong chunga rilu she chang a fo thina chang chuan thei top chuin ko shan le ke tri pi rong bol na te khotlang ate pathian hingin tin kan tel vea zirlai ti bahla chuang si loin mi aya ha in kan thok rim ni ten kan in ria ma se chu ti chung chunga kan thei top chu chuan a tok zo si lo lalpa tingem ka chunga ti hian a thlen bi ti ri lu put mai a ul chang ong thrin ma se christian thalai ta tan chuan chu tiang hun har sa le hun be don tha a lo thlen ni po chuan lalpa chu kan ta na that ngai ringin a tharenga tlai ve ngai lo a hun takara thin kan pathian chuan a hun taka kan thinlung du zawngte min pengei dor ni ti be sei na nen kan rin lo san thin chungkua kan ta na rin lalpa chu hakin lalpa in atin alam kan pan sang thina lalpa thanna hu be sei lo ila chuan ta be long der tong chu lalpa chu ma reng ro in ti huai sau la i thin lung chu ati chak zel don sin lalpa chu ma fan ro